ole thlir tu te chibai levek ule tun tuma chuanin no pang Huaisen Chhandama tia kan riat la thin khami chanchin kha karan tar lang don ani no pang Huaisen Chhandama tia Hindi ya le mizo subject kan je thin kha kan la reng ome a chanchin hi ingai thadon teang ama hi puai tlong ale pilal lo mi te fa jinga no panglama tanga chera pathumna nin November ni somthum sangka jako somruk pathuma khan chungtlang khuwa vai zakhama khuwa ni thin ke tumbul loka apianga apiana khuwa hi tuna chuan khoram ani to kumthum ani sangka jako somruk paruka chuan achang dal chuan lian chu apiang chawa alai po aladam chen main Mizoram boy avangin sipai chuan ti luina in bungtlanga an soi khoma heti lai hian Chhandama hi nopang atak lomlo tak ani toa bungtlang kholam pan chuan ama in akal ve ter to ani bungtlang an thlen don trepa chuan lungphun sang tak mai alo oma chumi bulloka ek lo om a han mo chuan anu hne kanu hei hi enge tin azota anuin mihring ek ani kha tin achanga Chhandama chuan mihring anni ti ala hriat lo wangin mak ati hlea engtin nge mihring chun omango ti angai to boy hle ani ome henglai hun hi MNF in zalenna an solai ani wangin nam sipai le India sipai te chu khuwa an vei seka silai puin in an fang thuak fowa achang le khuwa an hal vei nen sipai motor te a inzui le thlo chang awma mi pui po an ral khel le a chutiang boruakin abom mup kara chuan Chhandama poin no pan lai hun amang ve nok a chutianga ram boy kara chuan Chhandama chu kum sang kha jako somsari pakhata school lu tranin hemi kum vek hian apol apasa heti la hian pol khat zirma in apol le b pol zirma sak angai an school chol chang chuan chak ai khorle sawa ve te nuam ati thei lea chu chulam khun ola po a thian te ne na an thupui ber ani thin zanlama chuan ponto an wal lea thian te zinga kolsen tak ho tu ni chu tlat thin ani wangin chu tianga an ponto chang te chuan a thian te chu ramsalema te an chang sapa ani ero chu miho satak lema a chang tlat thina a thian te chuan na tura sai ni anin chu sap thin tin thing tlang no pang ti taka se phung lai an wa thin lea skula po tu tho an keng rap thina Chhandama phei chuan a har e mawangin class an lak lain an thutna nuai chuatte alo hai phut dup thin thrempo a hlo fo ani ome chu tiang renga hun mang chung chuan bi pol chu apas ve rama kumsanga jako somsari pali alawin her chuan Chhandama po kumsom pakhat ani ve to zirna lama po pol khat zirlai alawni ve tareng mai June ni som pali a po chuan school kalin hlim takin class nung bera athruwa June ni som panga chu woimede ani wangin chol tur ani thu an ponga chu zet zong Chhandama le thian te tan chuan aya chanchin thadang om emoti tur khopin an lawm ani an thian ho chuan an outing trenga ti chuan school po an bang zui ta a thian te nen chuan atoka madwate luya kala tuya chen an rota sap hloma zana ponto le nge tur chuan anin then ta hlom ani chumi zan chuan cho an han ei fela Chhandama chuan a chung te mu lo hlan changin a thian te ne na ponto turin a put chuak zawa a thian te nen chuan ponto win atu ka madwate luya kala tuya chen an chak to zia an choi sapa lim taka an ponto nuwa chuan atu ka in mule tur chuan chin diale naktu ka khowar sela in kom le dial langu mangtra tin mani in lam an panta sapa atuk ju ni som panga sanga jako somsari paliani chuan ama an rot khom ange in tuk chuan ei khama chuan a hlimom thei ang bera tui chen tum chuan madwate lui lam panin an liam ta kalkonga an han kal reng po chu
an phur tlang boka a then an tlana a then an zuang zak boka a then an lo zai vei thol a then in lungtumin kongsir an lo voma a then in sairo kherin sawa an lo per thlok boka an lim tlang kher mai ti chuan thingkung mual an thleng ta a matwate lui lam an hoi wanga khoilai liang ye an che nang ti te an soi khom naka a topa an thuthluk na chu pa kutalia chengang u ti ania chuli lampan chuan an liam ngal sanga pa kutali an thlen chuan an cheng ta sapa a thenin lilu an zira a thenin leute an zir boka tlema lo thiam deuh to te chuan a ti dan tur an lo hril chong ve boka then khat lunglian pom chunga lo lilu wang tokla bolo an thom an atlang kher mai sofa khun alo ni chuan chungte phalna kal zong chuan cho an phone deuh veka an cha phone an theta an ei bor hloma chuan fak zo chuan luya lungte po chu phokin chak ai an khornak naka Chhandama phei chu ama apa ne nan kaltona ani wangin amun ma chu alo la rene leya a thian te ne na chuan luinar lama ho chopa chakai khor chhozel chu arot ta hiala ani point an lo chak zong takani wangin Chhandama le thian te pasari chu anin zui chhota dam hloma tui cheng tura kalmai ani wangin chempo an lo keng hau lowa chakai da na tan chuan ai o chia le na thial te chu an la khom sapa chakai po an man hnem ve le a tunge man lian bertin anin en sak naka an lim dar le chutia lim takan omlai chuan an thian pakhat chu aw ta luta an han en chuan abul loka chuan saphai lian zet mai electric ban tiat zet mai chu alo muzo maya alu chu lui chunga aphum dai awangin an mu thei lawa ani no pangta chuan athi to emo an ti maya chu tiangin saphai ti an trasi lawa athi to emo tin mak ti tak chuan an en thapa chu ta le aron che ta trual maya Chhandama te thian ho laulu tuk chu a billing a balangin an tlan dar ta hakka fit sum ni emo chau an tlan man tia chuan an thian pa rin siama kum som mi chu atre ta chul maya chu saphai lian zet mai chuan alo zia bel tat maya rin siama chuan thlabar takin umang min ron chanru umun min ron chanro utlang min ron chanro tin aw vaka saphai chu alen em awangin riam hreitel lo phei chuan tu main an chan ngam lawa an thian pa o ngai ven ngam po anom to lo chuti lai chuan Chhandama chu ano panglam ani wangin midang hnunga atlan ve trai maya tu ma hoilet ngam anom to lo koya an tlan liam trep tia chuan u Chandam meron chanro tia rin siama mang ang awri chuan Chhandama beng aver ta zaka tlan le atum thei ta lo top maya ading ta chota a thian pa o chuan aman bet ani ber ome ma seng tia han ti tur nge ti chu ani no pang ve bok kumsom pakhat polat ling lo tan chuan a hremai lawa ma se hriat lo chung chuan a thian parin siamalama chuan alo tlan le reng chunin bing deuh chuka in thiat lai chuan a thian pa bul alo thleng reng to chuti lai tak chuan rin siama chu alo thidanga saphai lian tak chuan adel betreng alo nia Chhandama ti ngai na hrelo hriam hrei keng bok si lo thinrim si chuan a thian pa del bet tu saphai lian tak chu a nek tawak maya rin lo tak main saphai chu atol son dor maya chutia saphai tol son vele chuan a thian pa rin siama thidang reng to chu a hnuk loka an thian de tlana luimong lama chuan a hnuk tlata chiam maya thui tak a hnu thlak nuwa chuan rin siama chu ron rum chia chiang lo tak chuan aron har ta hlau maya ma se Chhandama chuan ala nuk zel thowa nakina chuan an thanglama an thian de thom chu an theta an pan thazela thito ngei tura an ngaya wangin
an thian te chuan rin siam le Chandama chu tianga dama an mule thei chu mak an ti hlom kher mai an thian te omna an thlen chuan thil om dan chu an lo zot ngal mol mula Chandama chu a chaw ma wangin a tong thei lok lowa rin siam po ala ha chiang lowa Chandama chuan a chol ha dam deuh nuwa chuan a thian te hna thil om dan chu a soya a nu dewa rin siam po alo har chok ve ta a lawa thakhur zoi zoi chung chuan a chan chin chu a soi ve ani chu tia rin siam ber aron har chota ka chuan hozai an rel ta a thei anga chaka kal turin ma an roi tira in an nai tol tola an lau azual tol tola dai an thlen pe chuan an tlan puat puat to a Chandama te in an thlen chuan an kota Chandama pa chuan thingril ban alo suya rang takin Chandama thian te chuan an thil ton chu an thil ta sap sapa ingtiat nge tia azo chuan thir ban tiat tin an chang thewa Chandama chu ina reipo ompan lo tia chuan a chuak le ngala high school kota YMA in ti limna lama chuan atlan pheya in ti limna chi rang rang an lo tin nak naka a thian te chuan an chan chin chu an lo va soi dar to ani nge yang akalna pianga an lo zot sap sapa an chan chin chu an thil ni leng ta zak mai ni chu mi zan chuan a tu te po chuan an la hlau ngang ani yang pon to zai po an rel thei lawa an thian parin siama phei chu amu hil thei lawa a phuzuk zok mai ti thu an soi nge nge chu mi nu pathian tu ka phei chuan rin siama pa te chuan bong sa le sakin Chandama chu choya an som hial nge nge a ahun laya sum har saddan tur ngai toin an lom tu soi na hi an nep lo hle kumsang ha jako som sari pali top lam ania Chandama le thian te chuan ke chuma len phei an rota kalkonga sawa te vein lim takin an phei le a ke chuman thlen chuan Chandama chan chin chu trelo bar an lo om to lawa a kalna lama pia a chuan an lo soi zui sap sap zela chu mitlai dar nga vela chuan bungtlanga chuan an hole ta Chandama hi North East State a Jeevan Raksha Padak Dawng Hmasaber nin India ram puma po pahnina ani pahial niya fiat ani kumsanga jako somsari paruk August ni sompanga khan India President ayo in pucho chunga khatilaya Mizoram Chief Minister chuan lamola alanta ani loman hi tangka fai cheng zanga le medal ania ahun lai chuan ahlule ome ole voina tan chon khati song khanile phot mai sela thlir tu ten ka channel te milo hlut sakin milo thlirsak thina kalom khop maya like share le comment te milo pek sak turin kan som non le chewani